Vawiin hi February ni 14 kum 2025 a ni a, hei tunah hian Zodin ah kan awm mek a, hetah hian S_B_I main branch a lo awm bawk a, hemi opposite ah chiah hian helai hian sipai quarter guard kha a awm a, khimi hmaah khianin hma khanin laipui an dah thin a. Hei tunah chuan a awm tawh lova second year lah hi ni 12 khan in insawn chhuak tawh bawk sia khuvana video ah te pawh khan in lo hmu ang a interview na te khan helaia laipui awm hi Mizoram ta ni awm tak khan an sawi a tunah a awm tawh bawk si lova an zawng nasa. Khawnge a awm tih pawh kan hre tawh bik lo va, an phur ta nge a ni a, khawnge an dah an hre bik lo va. Tuni ah hian kan zawng ang a, kan zawnna video chu kan lo dah lo mai ang a mahse kan hmuh hunah rawn tih lan leh kan tum ang. Hei tunah chuan a ruak vek tawh a duty pawh an awm tawh lo a hei ti hian laipui pawh kha bo tawh a ni hei. Sawi dan vel kha chuan Mizoram mipui ta ngei ni awm tak a ni a keini chuan kan va thlak ve chuang lo va khawngaih a awm tlak leh hei tunah quarter guard hi a luah tu pawh an awm tawh chuang lo va laipui pawh a awm tawh lo a ni kan zawng anga kan hmuh hunah video in kan lo cover leh ang kan zawn lai erawh chu an lo ti lang lo mai ang. Umm kal phawt ang tunah hian khatla bazar piah lawkah khan kan awm kan awm a helai hian traffic point awmna kha nia helai thlang hi secretariat chhukna kha nia. Saw saw Assam Rifle gate kha ni ta a ni hemi Assam Rifle gate duty bunker chungah khian laipui pahnih chu a awm ngei a hei helai hian pakhat a ni a saw tah piahah sawn pakhat a ni bawk a hei hi Sikhenera awm quarter guard hmaa awm kha nge ni a ka hre lo a a then chu a hmunah chiang takin ka hmu lo a kha kha. Helai hian pahnih chu a lo awm ngei a hei hi hei ti hian khatla 23 sector assam rifle main gate sentry post chungah a lo awm a nih hi hei. Hetah hnung tang hian kan thlir leh ang a chhan chu main gate zawn tlak tak atanga thlir khan chuanin duty ho an awm reng a min rawn hau ang tih kan hlau ka hlau ve bawk sia helai sir tang hian kan thlir ang hei tihian pahnih a awm a ni hei hi water guard hma an dah thin laipui kha nge ni a eng nge chu ka hre lova. Chanchin tlangpui ka hre ve bawk si lova ka lo ti lang zui a ni e in ngei dan kha chu comment ah in lo sawi mai dawn nia.